Tunah hian mizo thon thu love story itan cheuh ziak tu duh chen hrang i lo ngai thlang u. Class kan banga lam panin kan hawa kan hulam atang chuan hei rindik in duh pa ti in min lo kawa ka hoi leta tu dang mi lovin ama tlani nge chu ani. I ho to emo katia kati chuan ho ni ila min hu dawn ani ti in ani deuh tat tata. Hemi kum hian pawh sawn pahnih kan zir kum ania. Tlani chuan exam an ngai tawh ro puisia engmah thiam pawh kan nei lo. I bulah ka lo zir ve anga ka zia deuh ang a tia. Lo zir rawh ka tia i duh lo emaw ka tia. Ka tih chuan do heh suh ti in min chum hngal zot zota. Nui uar uar in lam kan pan ta a. Zan alo nia tlante chuan